Ramhuai ka hmu ve. He thil hi kum sangha zakua 95 kuma ka thil tawn kha a ni a. Tawn hriat te kan han thawhkhawm tak liam liam ah chuan ka han sawi ve reng reng ang e. Nikhat chu ramhuai chungchang kan sawi lai mek chuan khaw danga kan thianpa kan khua school rawn kal Rozama chuan ramhuai koh dan ka thiam asin In ngam ve em? Kan khuaah chuan kan ti fo mai, a rawn ti chhuak phawng mai a. Kei chuan mak ti takin, Ti rawh, a finfiah nan hrim hrim i ti ve teh ang u, kei chu ka ngam khawp mai ka ti a. Midang ho pawh chuan, Kei pawh ka ngam, an lo ti ve nak nak mai bawk. Kan thianpa Rozama hnenah chuan, Engtin nge kan ko ang? Ramhuai chu rawn kal ta se, engtin nge awm ang? kan tih chuan thianpa Rozama chuan kut min thlak ang a, an hmanraw remchang apiangin min bei ang a, a rawn ti ta mai a nih chu. Keini rawl thar thaza rual intihpa hun lai vel kha la ni bawk a, a phur ber berah chuan ka han tang a, ka pa bula ka sawi chuan ka pa chuan, A va han tul lo tak, in hlau lo em ni? a tih chuan, Hlau lo ve kan ti rual thap mai a, ti tak hmel kan pu tlang bawk a, va fimkhur ang che u a ti ve mai a, a la nui deuh put put lehnghal. Ramhuai kan hmuh kha a ring lo viau te pawh ni ang chu. Rozama chuan, Khawimaw lai hmun fianrial deuh hlekah ngai ang. Thawm dang hriat theihna laiah chuan an rawn chhuak duh ngai lo a tih hnuah phei chuan ka hmu chak leh zual a, an hlauhawm angem le kan ti sap sap mai. Ramhuai ho koh chhuah hun atan chuan zirtawp zan ni se kan ti a, tichuan ni pawh liam ve zel a, zirtawp pawh a rawn thleng ve ta. School tlang lamah chuan kan innghak khawm a, kan kim chuan a la hma bawk a, meizial te kan han zu a, a then phei chu a ruk a zu kan la ni a, Rozama chuan khawi a zu nge lo nei ni a rawn phawrh a, a thli a, a khiat deuh khalh khalh mai. Midang chuan kan in ve duh lem lo thung, tichuan ramhuai ko chhuah chu kan tum tan ta a ni. Inven nana kan hmanraw ken ve ang ang te pawh chu kan thuk ru ta vek mai a, kan kawr lum kan nei chhah ber ber te chu kan ha a, a chungah chuan puan kan la sin bawk a, min bei ni pawhin kan him theih dan tur ber chu kan ngaihtuah ve a ni. Zan dar sawm velah chuan school hnung lam thing hnuaiah chuan kan lut ta rak rak mai hlawm. Tichuan kan eng neih ang ang te chu kan off ta vek mai a, thing hnuai chu a thim phui mup mai a, rinai tak chuan zam pawh a awl ve khawp mai. Rozaman a ramhuai a koh tak tak hma chuan Rozama chuan ramhuaiin min be a min khawih hian han rak chiam chiam mai ila, hmun danga mite chuan kan thawm hi an hre thei dawn chuang lo va, chuvang chuan Intih pachan hram hram tur a ni ang, a han ti dap dap a. Ramhuai kohna tur hmanrua chu a la a, fianpui leh mau tawngchen vel a rawn phawrh a, chu chu khawn ri karh karh pah chuan a ramhuai chu a han koh ta. Eng eng emaw chu sawiin chutianga a sawi pah chuan kan thianho hming zawng zawng chu a lam kim leh vek mai a. Ka hming chu a hnuhnung berah chuan a lam a, kan puan ken chuan kan inkhuh nghal ta vek mai a. Minute nga vel thawm chu kan han ngai chang a, school lamah chuan a rawn ri ta rak rak mai. Kan thianpa pakhat Rozuala chu ramhuai chuan a khawih ta ni maw a rawn rak thawt mai a. Chutah chuan Eiah min ti tawh su, a van na ve a tih chuan midang pawh chu ramhuai ho chuan min rawn bei ta nghal a. Pakhat chu a hmel chu chiang takin ka hmu a, palian tak, hmel sawr bul tak, Hnar leh khabe vel pawh nei mumal mang lo hi a ang ka ti ber mai a, kan taksa a rem lai apiangah chuan kut min thlak chawrh chawrh mai ni chuan ka hria. Thli lah chu na men lo hian chung lamah chuan a thaw vuk vuk mai bawk a, kan taksa chu kan tuam ulukin kan inha chhah viau na a, a rem remah chuan min khawih pawp pawp mai a, a nat pawh a na thei khawp mai. Han chetsawn hman ngaihna pawh awm lo va ni. Kan puan inkhuhna pawh chu kan hlip ngam tawh lo va, kan inkhuh deuh tlawk tlawk mai a ni. A chang phei chuan lung hian mi rawn deng ni thinin ka hre ber a, a chang leh mi rawn dek thin ni maiin ka hria. Rawl thar a at lai ni bawk a, hlau viau ve ti lo chuan kan han nui leh rih thin a. Kan thianpa pakhat erawh a tap pur mai thung. Tumah chu inngaihsak thei kan awm lo va, kan thei ang ang chuan kan inven chu a ngai tlang theuh mai. Han inbem nasa hman pawh kan awm lo va, chutianga darkar chanve chuang mah tur ramhuai hoin a kut min thlak hnuah chuan anni ho chu an reh leh ta tial tial a. An reh rei tak viau hnuah chuan light chu kan han on a, kan awmna vel zawng zawng chu thingbung hlirin a lo khat vek mai a. Kan taksa chu kan han en a, mahse min khawihna hnu hma hmuh tur chu a awm reng reng lo mai. Mak chu kan ti tlang khawp mai a, kan thianpa erawh a la tap char char mai. Rozaman thlem fe hnuah chuan a bang ve ta hram a, Reilo te i la awm leh ang u kan ti a, tumah chuan min hnial bik lo va. Kan thianpa chuan tap deuh pur chung hian ti tawh lo ang u a ti hnual ruih mai. Kan nuihte lam lam chu a za viau tawh a ni. Dik tak chuan keini pawh kan na ve deuh thum mai a, mahse kan intipa tlang nen na nei anga awm chu kan duh lo tlang a ni ber e. Tichuan ramhuaia pawh chu ngaihsak tawh lem lo chuan kan haw ve a, a tuka kan han tho chu mak tak maiin kan mite chu a bui lek luk hlawm mai a, miin min zawh pawhin sawi miah lo tur kan ti ta hlawm a, ka pa chuan in va han chaw tak em, in at man a nih kha tiin min hau leh ta hrep mai, a nuam lo duh khawp mai a, kan bui nasa hlawm bawk nen pawn lama chhuak ngam pawh kan awm lo va. Inah chuan kan tawm chawp mai hlawm. Zung tur pawhin a huho lo chuan kan chhuak ngam lo a ni ber mai. Kha hun kha ka nun hlui liam ta ngaihawm loh ber a ni hial awm e. Kan thianpa Rozama kha ka ngai thin khawp mai. A kum thuah pawh kan inrual khat viau mai a, kawm pawh kan inkawm ngeih hle thin. Mahse, khua hmun ta lo chu inhmu reng thei a ni si lo va. Ramhuai kan ko atanga kum sarih vel a liam leh ang tihah chuan a mu lai chu an kai tho zo lo va, a boral ringawt mai a ni. A thih hma kum kha kan inhmuh hnuhnun ber chu ni ta. An khua mite ka han chawt a, ka mizoina sawi dan chuan kan thianpa chuan a thih tur thu chu a thih dawn zanah a chhungte bulah chuan a lo sawi lawk thlap a ni awm e. Amah intihlum erawh a nih hmel loh thung. A thi tur chu a hre lawk tihna a nih ber chu. Ka thil tawn pakhat hi han sawi leh ila. Ka nupui nei hma deuh hian tum khat chu kan khawhar inriahna thil mak deuh mai kan tung a. Khatih lai kan khawhar inriahna te khan a lo ngaithla lo tur a ngai ila. An lo ngaithla a nih tak leh an haw lo tur a ngai leh zel ila, kan khua kha khatih hun lai khan a lian ve viau tawh a, veng khat ringawt pawh a zau tham ve tawh khawp mai. Ka han sawi tur khawhar in pawh hi kan in atang chuan a hla ang reng hle a, an awmna hi hmun hma leh pen hleh deuh a nih bawk avangin mi pawhin an tlawh pawh lo hle a. Anni chhungkua pawh rual pawh lo leh tualim lo tak an ni ve bawk a, chuvang teh kher chu nge mawni, an pa ber a thih zanah pawh hian mi an thahnem lutuk lo va, zanlai thi lo ni leh zel nen a thih dan lah inawk hlum a ni leh nghal a, mi tam tak chu an ṭi avanga rawn kal ta lo te pawh an ni ngeiin a rinawm a, khawharin kal zan khatnaah chuan mi pawh an kal thahnem phian mai. Khawhar inriah rilrukna lam pawh ka la pu lo va, mahse a tuka kan han hriat dan chuan inriak mi pasarih vel chauh an lo nei chu lo ni. Chu mite chu an thenawm hnai ve deuh hlek a mite ho an lo la ni leh ta nghal a. Chutiang ni avang chuan a zan hnihna atang chuan ka thianpa duhte nen mutbu chu kan pu lut ve ta a. Tichuan mi pakua khawhar inriak kan awm ta tihna a nih chu. A riak hmasa te pawh an lawm ve khawp mai a. Zana kan han mu chu ka chau deuh bawk a, ka muhil vat a. Mahse, zinglam dar khat leh chanve velah chuan ka harh leh ta hlawl mai. Ka han maimit chhin leh chuan inchhung dunga ke pen thawm ni awm tak han ri leh thiap thiap thin chu ka hre ta tlat mai a. Ka tho kang ta nghal a, kan hawi kual vel chuan tumah ka hmu si lo. Ka mu leh ta ringawt mai a, chutah chhuat dunga vei tawn sek thawm ni awm tak bawk chu a kha tawkin a rawn ri leh ta zauh zauh mai. An tui dehna bang chu a rawn ri leh ta bur mai a, tui khawi ri ni awm tak tui vel kan han beng per ri ang hi a rawn ri bar bar mai bawk. Chutianga kha tawk chuan a rawn awm ta zauh zauh mai a, a sir ber a mu ka ni bawk a, Kan thu chhuak leh ren rawn thin. A reh leh thin bawk avang chuan ka mu ve leh mai zel a, han thovin han fiah deuh dawn ila, Inchhung a zim si, room hranpa pawh siam loh, parda zar ve mai thin tho kha a ni a. Light ka on chuan midang chu an harh vek a hlau bawk si a. Chumi zanah lah chuan thli chu a tho vuk vuk reng mai nen, ngaihte pawh chu a tha lo rum rum thei hial a ni. Chutianga ka tal ka tal lai chuan khua chu a rawn var chhunzawm ve leh ta mai bawk. Chutianga zingkar hma taka haw tuma mahni in lam ka pan lai chuan engmah ka sawi duh miah lo va, ka thianpa chu a dawi deuh bawk nen ka sawi chuan a hlau palh mai ang tih ka hlau thawng deuh va. Ka thianpa te in bul kan thlen chuan ka thianpa chuan, Vantawt, nizana thawm kha i hre ve em? min ti ta heu mai le. A hre ve miah lo mawni ka tih laiin a lo muhil miah lo chu a lo ni. Khatiang thawm vel hria khan a hlau chu a lo inlukhup ngar ngar mai a lo ni a, zanin pawh ka riak chak tawh lo khawp mai a la ti zui leh ta nghal a. Kei chuan, Engmah ni lovang, hlau reng reng suh, an zawhte vak vel a nih dawn kha ka han ti ve satliah a, zawhte an neih awm phei zawng ka hre chuang hauh lo va. Ka thianpa bulah chuan ka hlau chu ka ti duh bik miah lo va, thim tham tih vel, zan rei reh ruih lam leh Thlahrang lam hian min ti hlau ve ngai lem lo va, a chhan ni ber ka hriat chu kan naupan laia hlau lo tura ka pain min hrilh thin vang kha ni berin ka hria. Chuti rual erawh chuan ka ngam ta viau ve ka tihna erawh a ni lem lo thung. Tichuan zan pawh lo thleng leh ta, riak tura kal leh pawh chu a phur awm em em tawh lo viau mai a. A hminga nula te han rim zawh hnuah chuan thian pawdua chu kan sawm lui leh ngang ngang a. Ani pawh chu a tang lui duh ta bik lo va, khawharin lam chu kan pan dun leh ta nge nge. Kan thlen chuan kan riahpui te pawh an lo mu thap tawh mai a, tichuan a sirah bawk chuan kan han inthawlh leh ta. Thawm danglam teh chiam ka hre lo va, kal thawm ni awm tak kha chu a awm zauh zauh reng mai a. Ka ngaihsak vak duh tawh lo va, kan riahna bul thingkung vel han ri leh deuh san san thin chu ka hriat zawng a ni ta mai a. Ka mut a chhuah tawh em avang chuan zing thlengin tui takin ka muhil a. Ka thangharin ka thianpa lam ka va hawi chu a lo mu meng leh kar tawh mai. I muhil ve na nge? ka han tih chuan muhil e a ti ve mai a ti ve mai bawk a, mahse, A mitmeng sen thial er ur mai chuan thil nihna chu a ti lang chiang viau mai thung. A hnuah chuan tho maksak tak tak a hriat thu chu min hrilh leh ta. Kan han tho chhuak sap sap a, chutah chhungkaw nu ber chuan min han koh khawm a, Min chhuahsan tawh mai ta che u, a han ti thut mai chu mak kan ti hlawm ngei mai. Mahse, chhuan lam thiam takin a siam a, a then zirlai kan nih thu te chenin, Keini lahin a ruk takin kan lo hre lo tlang em em tawh bawk si a, kan thianpa phei chu lawm avangin a au chhuak tepin ka ring hial mai. Khami tang khan khawhar inriai hi a hreh phah ta viau thin a ni. Ka pi thla, ka pi tun hmahnun hman dan te han sawi duh lovin a thih hnua thil thlen dan atang hian ka han sawi tan nghal mai ang a. Kan inpiah lawk a awm, kan veng leh Phazai inrihna kawr chu a thim thei hle mai a. Ka pi thih hnuah phei chuan chulaiah chuan ka pi thla chu a awm nih hian an sawi thin a. Ka zan leng haw pawh hi chulai zawn ka thlen chuan ka tlan phei fua fua zel mai a. Chutih lai chuan hmeichhia leh mipa naupang te chuan chu kawra ka pi thla awm thu an sawi uar telh telh mai a. A hre chiang deuh ten an sawi dan chuan ka pi thla rum ri chu thla rum thin an sawi ang hian a rum thin a ni awm e. Mahse tlangval leh patling ho chuan an hre ve ngai lem lo va. Vawikhat chu kawmthlang kawna kawr bula awm tual mai chhema kan aikhawm let let lai chuan Kan kawm ve thin pakhat Dara hian tun lawk khan Sulai kawtah sawn i pi thlaiin min rung khum leh tawh a rawn ti a. A hmelah chuan a hlau tih pawh hriat viau mai. Ka pi mah ni se mithi tawh thla chu ka hlau ve viau tho va, eng a awm bawk si lo nen ka hawna lam chu a la ni dawn zui leh nghal a, ka thiante chu min thlah turin ka turin ka sawm nghal sek sek mai. Hemi zanah hian a inti huai ber Lalzia chu kan zinga rawn tel ve lo tlat mai leh nghal a, tichuan kan kal phei ta ṭham ṭham a, paruk lai kan ni. Kawr kan thleng ṭep tawh a, Zuia chuan, Ti ro u, thla chu hmuh i tum ang u, a rawn ti ta hlawlh mai a, kei chuan, A tih chi dawn mi, kan hmu thei awm si lo a ka ti a. Mahse midang chu an lo phur ta viau mai si. Ka pi thla rum thinna chu kawr sir kawng chhak lam Pu Zethanga te huana theihai buk zawn chu kan thleng phei a, Zuia chuan lung chharin theihai buk chu khilai khi maw thla awmna chu tiin a han vawm dawp mai a, thawm chu rawn ri phurh mai. Ka pi thla ngei mai chu kawng chhak theihai tang chuan a rawn tlan thla ta nawlh mai anih chu. Kan ṭe nghal tuar mai a, ka pi thla chu ni si, a mak erawh ka ti viau mai a. Ka pi thla chu rang zet mai hian a tho va, a tlan ta nal nal mai a ni. Mak hi ka ti em em a, ka phu zuk mai a, engmah tihna chang hre lovin ka ding ka hau reng ringawt mai a. Chutiang a rin lo tak mai a kawng chhak atanga ka pi thla rawn tla thla ka hmuh theih a a rawn lar chu ka tawn ngai loh thil a ni a, a thla ber lah a tlan nal nal mai bawk si. Tluanga chu harh chhuak hmasa atanga. Ti ro, i um ang ule, thla tlan chhia nia tih pah chuan ka pi thla tlanna lamah chuan a tlan ve ta nghal a, um zui ve loh theih ni tawh hek lo le, ka num ve ta vek mai a, kei chuan lung lian vak lo hi ka chhar nghal a, kan han um ta tak tak mai a ni a, ka pi thla chu a tlan chak ngei mai, a tlan zel a, Pu Zuite te kawt awih thla chuan a vah hian a vak a. Tluanga chuan, Saw, a vak zut zut mai tih pah chuan a tlan zel a, a phur zual em em mai lehnghal. Ka pi thla ngei mai chu ni ngei a, a bawk vak thla nawk nawk mai a, kan um zel a. Kan khawdai a vah der ngai lo ngaw ah chuan a lut ta, thinghnuai te chu a thim viau mai a, ka pi pawh chu kan hmuh chhunzawm thei tawh lo va, a thawm erawh kan la hre thei thung. Nakinah chuan thawm pawh chu kan hre ta tlat lo mai a, thim karah chuan thla chu kan zawng hi ni ber mai. Tluanga bawk chuan helai pi karah hian a awm a thaw ri hruk hruk mai a han ti a. Thlan thaw ri hruk hruk ka vawi khat hriatna a ni a, kei chuan ka lungken chuan hnim pik lam chu ka vawm dawt mai a, chu veleh hnim pik karah chuan a ṭe ta ṭhawt mai a. Tluanga'n thlai nai hria i man ang u a ti leh ta mai a. Chu veleh hnimpi kar chu a ri buan buan a, thlang lam pan chuan a ri thla buan buan a, keini chuan kan um thla buan buan bawk. Kan thla um chu kan rak teng tung mai a, mahse kan man hman ta ngang lo va, ka pi thla chu tlan chak tak a lo ni. A tuka kan han fe chu Tluanga chuan a lu chu rawn tuam bur mai a, a mak chu kan ti viau mai, a nat hmel mai bawk si a. Kan thlawmna lamah khan thingah to a lo ni, kan nui chu a za leh hnuhnawh viau mai hlawm. Mi huaisen tak ka ni hran lo va, thlahrang leh ramhuai lam pawh hi ka tuipui hek lo va, thlahrang an ni emaw ramhuai pawh ni se, khawvelah hian awm ve miah lo mah se pawi ka ti lo khawp mai. An awm anih pawhin ka awm lohna apiang a awm se, ka thil tihna rawn tel lo se, an thil tihna a tel ve lo bawk ila, Chu chu ka duh dan ber ni thin. Mahse, ngaina lo teh mai ila, ramhuai an tih hi tum khat chu ka tawng ve tlat mai a. Ka pi thla kan um vak atang pawn kum hnih lai lo liam ve leh ta. Vawi khat chu ngaihhiwa turin luiah kan thian thum Sangvunga leh Liante te nen chuan kan kal a. Liante zawk phei hi chu ka pu unaupa tupa a ni a, thisen lamah pawh kan inhnaih viau mai. Kan kal tumna lui hi tuipui lui lu lam vawng zawl li vel beih tum kan ni a. Tukṭhuan ei khama kan chhuak chu chawhma lamah chuan ngaihhi leh rulei te laiin vawng zawl li pawh chu chawhnu lam dar khat velah kan thleng a. Chawl khawmuang lovin kan riahna tur te kan han sangfai thuak thuak a. Chumi hnuah chuan kan rute chu thliar sinin kan haw ṭan nghal mawlh mawlh mai a. Chutianga kan vuak tak loh loh ah chuan darkar khat leh chanve vel hnuah chuan kan vaw chai chim bu dap tawh mai a, kan ru vuak chu kan duh kan duh tawk ta hri a ni. Reilo te kan thut ha chawl hnuah chuan eirawng te kan han bawl leh nghal sawk sawk a, darli leh chanve velah chuan kan thiante pahnih chuan luimawng lamah chuan an chhuk a, kan ru vuakin a hneh dawn leh dawn loh te an zuk en a. Ka inrawngbâwl pahin zana tuah tur thing chu ka lo fam khawl ve bawk a. Thim hnuah chaw kan nei a, chawikhamah chuan zial te zuin kan titi khawmuang a, kei chuan kan sangha hman te rep chu a kha tawk hian ka let thin a. Zial kan zuk zawh hnuah chuan kan thian palian te chuan mut hmain chengkawl kan khawr luk. Mut hmain chengkawl kan khawr luk dawn em ni ang? a ti avang chuan chengkawl khawr tur chuan lui hna lamah chuan kan chho ta a ni. Lui hnar lamah chuan chengkawl chu kan khawrh chho zel a, darkar chanve vel kan khawrh hnuah chuan tute emaw tawngri ni awm tak hi kan hre ta. Tawngri ni awm tak kan hret avang chuan kan chengkawl dap kan kun lai pawh chu kan ding chhuak rual thap mai a. Liante chuan, In hre ve em? a rawn ti nghal a. Keini pawh chuan tawngri chu kan hriat ve thu kan lo sawi a. Engmah sawi zawm lova a khawrh chhunzawm leh mai avangin keini pawhin chengkawl chu kan dap chhunzawm ve leh mai bawk a. A kha tawk chuan tawng thawm chu kan hre leh thin. An sawi tak erawh kan hre thei lova. Midang kal ve an awm ti dawn ila Kawi thum vel kan han thlen pawh chuan tumah hmuh tur an awm lo va, mihring hnu hma emaw lung hmuh lung huh an rahna hnu awm tur pawh hmuh tur a awm hlek lo mai a. Liante chuan chhuk leh tawh ang u a tih hnuah chuan kan buk lam pan chuan kan chhuk leh ta a ni. Kan riahna tur hmun kan thleng a, meirem tep tawh chu chhemal leiin sangha reh vel chu kan vil chhunzawm a. Ka thiante rawh mu chungin an lo la tih ti mai mai a. A ut lo nana sangha rep ka leh zawh hnuah chuan an bulah chuan va mu vein Liantea'n khaw thenawm nula hmeltha chanchin a sawi chu kan ngaithla a. Chutianga Liante thusawi kan ngaihthlak mek lai chuan kan piah lawkah chuan thawm kan hre leh ta. An ber chu mi tuemawin thingtum lianpuia leh an va thum dup dup hi ang ka ti ber mai a. Chumi thawm avang chuan Liante thusawi lai pawh chu tawp nghal chawt mai. Mahse, eng thil dang mah sawi lovin Liante chuan khaw thenawm nula chanchin bawk chu sawi zawm leh ta. Chutih lai pawh chuan kan thawm hriat chu a la ri ve reng mai bawk a. Liante thusawi pawh ka ngaithla tui thei tawh lo va. Chutih lai chuan lui kan piah hla lo takah chuan thingkung lianpui mai rawn tlu tur thawm ang hi a rawn ri rum rum mai a. A ri tang chuan keimahni lama rawn tlu chu ang viau mai leh nghal. Kan hlau lutuk chu kan ṭe chhuak lo chauh a ni. Keimah ang chuan an hlau ve em tih chu ka hre lo va, mahse, kan pathuma kan ngawih ṭhap danah thawm chu kan boruak rawn thlaktu a ni chiang hle tih erawh ka hria. Eng emaw chen kan pathuma kan ngawih hnuah chuan Liantea'n he luia thil thleng hi in hre ve tawh em a rawn ti chhuak phawng mai a. Sangvunga nen chuan ai hre lo tiin kan lo chhang vat a. Liante bawk chuan hmanah he kan riahna luiah hian khawchhak sumdawng pahnih an suam a, a hmunah chuan an that a. Kan riahna bul velah hian ril tla pur chungin pakhat chu a thu nghe nghe an ti a. A rawn tih leh takah chuan hlauh chu a zual kher mai le. Kan thil tawn mek nen thil hriat nuam tak chu ni lo khawp mai. Khawchhak sumdawng an thahna hi chu a rei tawh a, ka pute tlangval lai daih tawh mi a ni a, tuna kan riahna hi chumi lui chu a ni. Khawchhak sumdawng thian dun an tihhlumna leh kan riahna hi a lo inhnaih hle lo ni. Thingkit tur thawm emaw Thawm danglam hriat tur a awm tawh lo nen ka kalpui te chu an mu a, rei lo te ah an muhil nghal mai bawk a. Kei erawh kan sangha rep en a la ngaih avangin mei bulah chuan ka la thu vang vang mai. Eng emaw chen sangha rep ka vil hnuah chuan mutsan tawh mai tumin ka mu ve ta. Taksa chu a chau deuh bawk nen rei lo te ah ka muhil nghal mai a. Ka muhil tui lai chu chiang em em in ka harh hlawl mai a. Ka harh rual chuan thawm chu ka hre ta nghal a, ka thawm hriat chu kan riahna chhak lawk thinghmun zawn lai niin ka hria, a thawm pawh mi tu en emaw tuthlawhin kan chhak zawn lai chu lai ta se, hai ri hrawk hrawk se, chuti ang chu a ang ka ti viau mai a. Zantir lama ka thil tawn nen ka hlau tan a, ka puan chuan ka inlu khuh vat a, thawm lah chu a rawn ri hnai tial tial mai lehnghal. Eng emaw chen thawm a chhuah hnuah chuan a reh ve ta mai a, chu veleh tho vatin mei ka chhe meng leh vat a, mei eng chuan ka thla chu a ti muang huai mai bawk. Mei a en chhung chuan ka mu leh ta vat a. Mei a rem leh tan tihah chuan thawm chu ka hre leh tan ta, ka thawm hriat chu na tuari ni tih chu a chiang mai a, ka hlau si, mak ka ti bawk si, ka khur der der mai a ni. Mak ka tih chhan pawh An mitha te kha mipa an ni a, mahse ka aw hriat erawh hmeichhe aw ni bawk si chu a ni. Khatih lai khan ka pian hma deuh boral, khawchhak sumdawng te thlai min ti buaiah chuan ka ngai a, a chang leh thawm chu a rawn hnai leh zual a, mei bul maiah a rawn thu ni te chuan ka hria, ka hlau lutuk chu ka thlan tui te chu luang zawih zawih mai. Ka riahpui te kaihthawh mai chu ka duh a, mahse aw ka chhuah ngam lo va, ka che ngam der bawk si lo. Chutiang chuan rei tak thawm hrang hrang an chhuah a, a duh tawk ve ta a ni ang chu. Zanlai velah chuan reh ve ta a ni. Liantea zung tur rawn thovin, I la muhil na nge? a rawn ti a, ka harh leh tawh zawk a tiin dawt ka hrilh ta tawp mai a. Liantea harh reng lai chu muthilh ngei tumin ka inkhuh tha leh te te a, zing ka harh rualin thingkung tlu kha ka hre chhuak a, Khawnge nizana thingkung lianpui tlu kha a awm ni tiin ka tho nghal a, a tlu tak tak hleinem. Ramhuai thil ti nih kha Liante chuan a lo ti a, tichuan chumi ni chuan kan haw ta a, chanriah kan ei lai chuan ka nu chuan Sawmi nu kha a zual leh ni awm a, rei a tlin tawh lo mai thei a ni a ti a. A sawi zo chauh chu mithi kan neih thu chu kan hriat chhunzawm nghal zat mai bawk. Zing lam atangin ka nuam lo riau nen chawi kham rualin ka mu ta nghal a, rei lo te ah khawsikin min rawn man a, khatiang em em ana khan ka khual a sik ngai lo va. Kar khat dawn chu khum betin ka dam lo a ni. Kha thawm hrang hrang chhuah tu kha kha pitar thla kha a ni thei mai angem aw ka la ti thin a ni. Je lian sela thil tawn. He thil thlenna hi la rei lo va, kum 20 vel liam ta mai kha a ni a, a tak ngei a ni tih kan sawi hmasa duh ni. Kum 25 kum tir, kum thar lawma mitin an hlim vut vut lai kha kan khuaah chuan chhiatna a thleng ve hmek thung a. January thla ral meuh kha chuan mithi pawh kan khaw phu loh chuan kan ngah tawh hle a. Panga ngawt mai mithi nei tawhin an vai chuan mak tak maiin sar thia thi kan ni a. Kan khua atanga kan khua atanga kala khawthlang lam darkar chanve kal vel hlaah hian hmun zawl rem tak mai hi a awm a. Chutah chuan hmawngkung lian tha tak mai hi a awm a, chu hmawngkung chu kan pi leh pu te khan inthawi nan te chu hmunah chuan an lo hmang tawh thin a ni awm a, a zar pahnihin lei an dek tawh a, hmawng tiang hawl tiin kan sawi mai thin. Tun hma atangin thla bial zan apiangin chu hmawngpui bulah chuan thawm an hre ziah thin a, han tap ri rawi rawi te, mang ang au thawm te chu Rap awm khawp a hriat tur a awm thin a ni tiin an sawi a. Kih mai an tum thin a, mahse khua kum upa ho chuan an phal lo va. Thla thar thla tan tir kan thlen chuan thla bial zan chauh ni lo, zan tin mai hian chumi lama ram kal thin ho chuan thawm chu an hre ta fo mai a. Rap thlak taka ṭe ri te, lungchhe em em au ri te chu an hre zan tin ta mai a ni. Ngaiah nei a har a, enge nih finfiah mai ngam lah an awm hek lo va, tlai khat chu pasal tha rual deuh, sawm tha velin sawm khawmin finfiah ngei an rawt a. Thimhlima che chhuak turin thu an dah a, khawthim hnuah chuan chu hmawng awmnaah chuan an kal a, chu hmawng kung hual chuan an thu thap mai a, thawm lo chhuah hun chu an nghak ta thap mai. Dari ta ri tep ang tihah chuan thla bar hmel em em mai naupang au thawm chu ring mang khengin chu hmawng kung atang chuan a rawn chhuak a, kan phu nasa lutuk chu kan darh deuh hak mai. Tumah che chang zui ngam reng reng kan awm lo va, thla en lo zan ni bawk nen hmuh thui chu a har viau mai a. Thli thaw miah si lovin hmawng zar chu a insawi phe hlawp hlawp mai a, boruak chu a eng emaw ti ṭih awm riau mai lehnghal. Naupang ṭap thawm chu vawi leh khat a reh thut mai a, a reh ta tlawk tlawk mai. A tawp hlen dawn emaw tih hnuah patling nui riin a rawn chhunzawm ve leh a, nui ri vek chu au tuar tuar ri chuan a rawn thlak a, a chang leh a ṭap leh bawk ṭhin. Chung zawng zawng chu hmawng zar buk lui atang vek chuan a rawn chhuak ni berin ka hria. Kan in hi ti chhe chu ti a ring lutuk mai a mipa au thawm kan hria chuan mahni hma lam lamah kan tlan darh sung sung a ni ber tawh mai. Huaisen chu har tawh khawp mai a, mipa in mipa ka ni kan ti thei tawh lo a ni ber mai a. Intihpahna chi ah chuan kan ngai tawh lo va ni. Kha aw, rap awm zet mai kha mipa ngai tan chuan hlauhna hlauh lohna chi rual a ni lo va. Keini ho pawh chu engmah ti lo chuan kan tlan hawng leh ta ringawt mai a ni. A tu khaw lo var chuan a khuain hmawng kung kih chu kan rawt a, tichuan chumi ni chuan kan kit ta nghal a. A hring chung chuan kan thei ang angin kan hal ta nghal a. Meipui chhepin a bo bang awm lo chuan a bul nen lam chuan kan rawt fai ta vek mai a, chuta tang chuan thawm pawh chu kan hre zui ngai tawh lo va ni. Kan hriat leh danin kha hmawngah khan inthawi nan mi an lo ti hlum tawh thin a ni awm a, pakhat mai ni lo midang pawh an that nual niin sawi a ni. Tum khat chu ka nute khuaah hian ka pute pui tur hian ka kal a. In lamah tih tur a lo awm ve bawk nen tlai lamah chuan khua chu ka chhuahsan zauh a, ka pute khua hi a hla ve ang reng a, darkar hnih vel kal lai a tling ve a ni. Thui pawh ka kal hma chuan khua chu a thim tan der mai a. An khaw thlen hma chiah khaw pakhat ka kal pel hnuah phei kha chuan a thim tawh khawp mai. Chutianga ka kal bek bek lai chuan kawng sirah chuan pa pakhat lava lai ang reng tak hi a lo awm a. Khawngaih ang ei kal dawn ka tih chuan ka pu te khua kal tum tho a lo ni ve a. Tichuan rei vak lo han chawlin kan pahnih chuan kan kal dun ta. Ka pu, khawiah mawi kal dawn a, tun ang hun hunah nangmah chauh leh nghalin tiin ka hming te chu ka hrilh pah nghal a. Tunge hming ve tih pah chuan ka nen kual luam a, kan kalna tur khua kan kalna tur khuain ang ami a ti ta mai a, ka sirah chuan thawmri hi a awm reng mai a, thawmri awmna lam chu a kawk ta, mak tak mai hian thawm chu tawp hmak mai a, a van mak ve tih pah amah ka nen nawn leh chu ka phu zawk mai i, a bul maiah chuan amah ang deuh mai hlim thla ni awm tak chu ka hmu tel ta tlat mai le. Hlau ang chuan ka lang duh lo va, mahse ka be tawh lo va, ani pawh chuan min be tawh bik hek lo va. Kawngsira lungphun lo lang chu ka nen a, ka pute khua pawh chu a hla tawh lo tih ka hre thei mai a. Tichuan, ka zun a chhuak tiin a han zung a, a zun rim te chu a thang hum hum thei a ni. A piah deuhah chuan dingin ka thlir reng a, a zung zo a rawn kal leh chu mak tak mai hian meikhu ang hian a zam ral ta riai riai mai a. Hmanhmawh takin ka tlan ta vang vang mai a, ka pu te khua veng hmur ber inah ka tlan lut rawk rawk mai a, ka thil tawn chu ka hrilh nghal chuk chuk mai. Chaw te min bar tirin khawiah mah ka kal ngam tawh lo nen an inah chuan min riah tir ta ringawt mai a, a tuk zingah ka taksa sil lutuk chu ka han inen chiang a, ka malpuiah chuan thisen khar te chu a lo awm nuai mai a, mahse ka hrukfah chuan pem chu ka nei miah lo mai thung. A mak ka ti khawp mai. Tichuan zingkarah chuan ka pute in lam chu ka pan a, ka haw dawnah pawh chuan keimah haw tawh lovin ka pute chuan min thlah haw ta a ni.